ka video clear to te se bai vek ule video tharnen kan lo let le ta a tun kan video chuan WhatsApp voice message kan thon chhuah ma a ngaihthlak phot dana kha kan soi don ani hei hi poimo viova a chan chu kan WhatsApp voice message te enge ani chiang lo ruaya han thon chhuah te poi thil ol tak mai ni a kha ngaihthlak lok phot lo chuan thon chhuah mai chi lo te poi hi omani chu WhatsApp a kan han lu tanga ti chuan voice message akha an thon chhuah don chuan he laia kil sira mai ka te hi kan jok net bang ta kan a chung lama kan han slide chaw ta a ti khan kan han thon chhuak ta enge ni ti po se chiang lo kan athan chu thon chhuah le kan siam fel ma po a thon chhuah mai te po kha thil ol tak ani a ha taka kha ngaihthlak lok phot thin kha ngai ni chu tur chuan WhatsApp voice message mic button te hi kan jok net ta ti khan achung lama kan scroll chawa atia kan ti zo chi khan he laya kan mobile phone a power button a khan kan han met thim phot don ne kan me thim zo nu khan ti khan kan lut le ta kan met eng le ta ne ti chuan he laya message kan zia na thin ate hianin kan thon chhuah tur kha lo om ta ei ti hian kan ha ngai thla potanga ti khan kan du lo chuanin he lai delete button a hen kan zuk delete tanga ti chuan kan du ani chuan kan sen chuak thei ta ni ka tiang khanin voice message po kan du tokin kan siam rem thei ta ni ka tiani lo chuan kan du lo pui po kha han thon chhuah mai te po kha thil ol tak ani a kan du to ka khatia kan han siam rem lo khani kan thon chhuak chau thin don ni ka video in lo thlir wangin ka loma ka video te min lo thlir sak ro ani chuan min lo subscribe saka min lo like sak thin turin kan som chawa tin min lo share sak thin bak turin kan som tak meu chawani video dang po kan la ron sem don chawa hunte kan langa lo wangin kan duangin kan la siam man lawa video tha tak kan la ron siam zel don ani kalome